Ole boina kan sei tur chu Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi ti ani anga ai hi mi tam takin kan hriat dana chuan PM Kisan lo nei tu te tran puina ti khan kan hre mai awme ti la kan soi sual tam lawang chu PM Kisan a hian chi hrang hrang a awma chuan tuna hian alu dan vel kan soi dawn ani ole masabera chuan info na khan UC browser om karinga UC a khan in lut anga chuan UC a khan Google a in lut le anga Google a khan PM Kisan in type lut anga ti chuan a hnu a khan pmkisan.government.in ti a hen in lut le anga chuan hemi chhunga hian thil hrang hrang alo om ta a chuan in han chho zel anga a chhunga hian beneficiary status te oma beneficiary list te oma beneficiary list ai chuan mani kha kan om nge om lo PM Kisan list a khan ti na ni ta chuan beneficiary status and kan account a paisa lut nge lut lo ti hriat na ni a beneficiary status a in kan lut le don ta ni chuan heta chunga hian hei Aadhaar number tanga lu na oma account number tanga lu na boka mobile number tanga lu na boka tuna chuan Aadhaar number tangin lut don ta ila atha ange ta hian Aadhaar number chhut lu tur ani chuan Aadhaar number kan chulut ta a get data ti hian kan click anga chuan hei ta hian first installment kha niriat thlasawm sang ni som ni a lut ta chuan second installment hi hei tian ala om ta a ala lut chi lo ti na ni a ta hian alu huna chuan helaya ka zoom alo in zia ka hian tian alo lang dawn ani chu PM Kisan kan account na paisa lu le lu lo hriat dan ani ikhan ol sam takin bank ka update kher ngai lo khan mani account na lo le lu lo kan hre thei dawn ani